The Mizo min lo thlir tu zong zong te in zawai in Pianpui Ṭawng Ni chibai ka bu ka cheu. The Mizo hian kumtinin Pianpui Ṭawng Ni chibai buk na video kan ti chuak thina. Tuntuma po hian kan no pangte kan thalai te le kan mithiam te hne na tangin chibai buk na le fui na thu te kan thlirin kan ngai thla ho le don ani. Rut dal ro hlui bo chung kan ni a. Tuntum program hi ke man karon kai shrai don ani. Ama saberin US a kan no pangte hne na tanga chibai buk na ilo thlir hawang u. Chibai ule Simon sanga patuau ka ni a kumwa ka ni a kete te tangin kanula ka pa Mizo Ṭawng zerte thena kan chung a chuan Mizo Ṭawng hi kan mang thena Mizo Ṭawng hi thiam zil ka tu ni kolome chibai takle kaming chu elsila wafelinia kumamikani kanule paten Mizo Ṭawng min zilti china kanin chunga Mizo Ṭawng in kan mang chin Mizo Ṭawng ichiam zelang u kalome Rani gali kania kumlimi kania Marylanta ganchunin ka oma ganchunte Mizo tane memdichi Mizo tane chanzel katum kalome Kaming chu adab lay chanua kan a uba kani kan enchunga Mizo Ṭawng kan man in a kanul kapaten Mizo Ṭawng men tir a Mizo Ṭawng hi chandel katum ani kalom Kaming chu yay ba chanya kanya kuni upa kanya Indin chu kani kasame a kunu ya patin Mizo Ṭawng yi chichina chung kani Mizo Ṭawng betin ko uyin na ba Mizo Ṭawng betin Rome Angela Bertika kanya kamnga upa kani kanula kapaten Mizo Ṭawng min zerdil china kan chung kwain Mizo Ṭawng in kan betin Mizo kan nia Mizo Ṭawng hi kan thiam vek tulan ni kalome Hetianga kan no pangten Mizo Ṭawng an ron thiam chhozel hi alom em a thanem ngai taka zirtir tu nu le pate an fakom tak zetani tuna professor Dr. J Khumane na tangin chibai buk na le fuina ilonga thlang u The Mizo YouTube clear tu ten roll tha ule now zong zong te in ze vai in che bai thami ka bu ka chego Pianpui Ṭawng war ti ania an chei tu pui tur chu Pianpui Ṭawng hi a Pianpui aten a Pianpui tu aten kan war lo chuan tu man min war pui don lo wa tu ma dangin an war don bok ek lo wani chu wangin a Pianpui mang tu te hian kan war thiam apoi mo hle war han ti chu enge ti chuan pakhatna kan Pianpui Ṭawng kan war kan ti chuan atluk pui Ṭawng danga om kan Pianpui Ṭawng po om ve tho mai te Ṭawng danga soi nuam ti tat te chin lo hi Pianpui Ṭawng warin atum pakhatna ania tin Ṭawng danga remchang de umme soi the kan Ṭawng kan la nei lo po nei dan kong zon ram zel te hei hi Pianpui Ṭawng warina aken til dang le pakhat chu ni tekinan han soi tai la dictionary an ti chuan thu fia bu te po han ti la ti chuan in encyclopedia an ti chuan fia kimbu te po han ti tai la tiang khan khazin kan ti te ei nu te u nau fa te pa te u nau fa khazin kan ti te hi kan Pianpui tak tak kan sibling an ni lo po in zo Ṭawng hian ada the ni
kan pianpui te chu kan pianpui u nau te nia ma sela kan khazin kan tia sap tong kan ho kan soi thin te hi pianpui ni lo ma se pianpeng te ni ti chuan first cousin kan ti chuan pianpeng khatna ani hi ka pianpeng khatna ania ani hi ka pianpeng ni na tiang chi khan second cousin te po kha a soi thei zel ni tiang chuan khatiang lo te khin tur tam tak sei tur po ala om theiang e kan pianpui tonga kan na nei lo mo kan ti po hi a phua bel moi taka phua bela nei thar thei zel ani chu pianpui tong war ti na a kentel se pakhat dang ani le ta ni ti chuan pianpui tong war kan tia khan zo fa te e hemi enga mang kher lo te po zo fa te ve kan nia chung te na min man pui an chak tur khopa mi lem thiam le mi kom nuam kan tiang chu mi kom nuam kan ni apoi mo le zel ani min kom nuam min tia mi kom nuam tak kan ni chuan kan tong te min an ron chaka kan tong anga min biak thei ten chaka tong dang an ma ni nen man tlam thei tur tong dang thiam nal ve kan ni poin kan tap chak tong kher min han biak le min han dor te nuam an ti in nge ni anin chuan na atan te po an du hial the ni chu tianga kan thian kan biak kan kom thin te ril ru siam thei khop kan ni chuan pianpui tong kan war thiam te na ni chu tiang te chu kan ti chho zel a tha a chu tiang te chho zel tur kan ni nak alain ke ma ni mang poina kan nei sa tong kam bung ro te po kal ka na khatia tong dang rem chang zok ang maya kan pakai zel chuan pianpui tong kan war lo ti na nianga kan tong mang tu hi number of users kan tong mang tu za thi a kiam tielanga ti chuan tong buzui alo ni mai palang ti hlom takani tin a thu rima zo tong hi tong moi takanem zo tong hi a tong kampung ro le engamo i tong un te hi anal em maya chu bang hei archive kan ti te archive un lun tiang ji te khang tiang ji te kha moi tak tak alom te mai ni chu bangin kan zo tong hi ke ma ni kan pianpui tong ani wang mai chaw ni lo han chi la tong pian mang phal tak le man om tak mai hi alo ni reng mai chu wangin kan pianpui tong ni lo po ni se hei hi chu ral mai tur dan chon a ui om mange apam mai mange ti tur hi ani chu wangin voina pianpui tong war thar le sau turin kan pianpui tong kan war thiam chuan ke ma ni Mizo zo fa te ami hingza kan pun zel azira atong tu kan tam zel ba ka kan che vel mi te kan tong thiam ve tura kan tong mang ve tura chak na kan tong man ve chak na kan tong mang mi dor mi biak ve thiam du na thin lung kan om tir the yen thin lunga khan chu wangin chu tiang di chuan kan tong min man pui tu an lo tam chawanga chu chuan ko tam tak atu do na ni chu wangin voin tang chuan pianpui tong hi ma aya na sa in i war thar rol sau teng u kalome Professor Dr. J. Khumahi, Mizo Literature Club Myanmar, President na chal mek tu ani a, Birmingham English Academy tahan, Principal ani bok. Tin ama hian Mizo le khabu thanem tak azyak to a, kolram zo fa kan mi chon vorber te zinga mi ani. Ole, kan chalai tin he na tanga chibai buk na ilo thlir ho ve thungang u. Pianpui Ṭawng Ni chibai ve ko le koi mun a bo mi lo te hian kan nam tong mi lo tong hi kan tiam tel tu ani kalome Pianpui Ṭawng Ni chibai ve ko le kan nam kan choi sam ve theina chu kan Pianpui Ṭawng von nun hi ani Pianpui Ṭawng Ni chibai vek ule
kan Pianpui Ṭawng hi zapui mai lovin I war sau zang u Pianpui Ṭawng Ni chi bei vek ule mi fing ni I du chuan I Pianpui Ṭawng thei ngil ngai su Pianpui Ṭawng Ni chi bei vek ule kan nam a bora lo nan Pianpui Ṭawng I vong nong zelang mani Pianpui Ṭawng hi I hum hal zelang u mi fing ini du chuan Pianpui Ṭawng thei ngil su Pianpui Ṭawng Ni chi bei vek ule kan Pianpui Ṭawng hi pathian in min pek ani a vong nong la pathian thu oi in mai Pianpui Ṭawng Ni chỉ bày lê Mizo trong khi ngoài dễ làm ô Pianpui Ṭawng Ni chi bei ule Mizo kan nia Mizo Ṭawng hi kan nam Ṭawng ani a khoi hmuna po kan Ṭawng hi kan thiam zel tur ani Mizo Ṭawng I thiam zelang u Chalai Mizo Ṭawng vei pha thanem tak kan nei hian thla ti muang thin hle ani tuna Iowa State nula chuan bor lalfok o mizai I lo ngai thlang u Zava in chi bai vek ule hetiang a hun cha min pe hi kalom tak set zet ani ei kalaron saktur hi upasila zarmoi lapwa ania alaming hi nakinatan vo inilanang ti ani kathir china kan zoram hi rain an nai lo an sang chung lam le pon lama kathir say lo malam hundur kan sul no in min voa apoi mange thin lai na eme Mizo Dora
to beratan pu ar la lian zwala hne na tangin chibei buk na le fuina thu ilongai thlang u February ni som hi pakhat Pianpui Ṭawng Ni kan lo thlen le ta ka hian khovel pum puya zo fa te zong zong he Pianpui Ṭawng Ni a hian chibai ka buk theu a cheu kumsang ka zakwa som ko pakua November tha a UNESCO in khom puilian February ni som ni pakhat hi Pianpui Ṭawng Ni tan apuang tana kumsang ni le pahi a khan UNO General Assembly point apom puita a kumsang ni le pasari me ni som paruka khan khovel kuma nam tin te hi mani tong man theu soi lar turin fuina thu a chuata a ti chuan kumsang ni le pariata UNO General Assembly in anem net le a chuta tang chuan kumtin man alo ni chhota ani kumsang ni le som ni thleng kha chuan he ni man ani thin thu hi zo fa ten kan la mel thia lo le kumsang ni le som ni pakhata ero kha chuan hripui lenga wanga in khar khip ani lai ma ni se government chief college in he ni den chen hian khovel pum huap in kom ho na tangkai abuat saita antilomam hle ane atobul an soila kumsang khat le zakwa som nga le patni dai to khan khatilaya East Pakistan rama Bengal tlangwal pali in an mani tong chu an ram tong ni turin an lo sual trawa an thi pha te hiala West Pakistan chuan Urdu tong kha an ram tonga an mang sia University of Dhaka azir lai pali te chu police in an kap hliama an hliam tuar lovin an thita nge a chu ni chu February ni som ni pakhat sang khat zakwa som nga pahni kha ani kum sang khat zakwa som nga paru February ni som ni pakwa chuan Bangla Bengali tong chu Pakistan sarkarin an ram tong pahni na atan apom theita kum sang khat zakwa som sari pakhata East Pakistan Bangladesh ram alo ni ta ka khan Bengali tong Bangla chu Bangladesh ram tong alo ni fel zui ta soi to angin kum sang khat zakwa som ko pakwa a khan UNESCO chuan kum sang ni atangin February ni som ni pakhat hi Pianpui Ṭawng Ni tan khovel pum huwa pahman rel futani khovel a hian tong sang sari chuang om India rama po hian tong nei sangat sang khat zaruk som nga chuang kan oma chung te chu chung kolian deu panga then le an ni a pakhatna Indo-Aryan panina Dravidian pathumna Ostrich chung kwa palina Tibeto-Burman le apangana tong dangte ti ani kan tong hi Tibeto-Burman chung ko zinga mi hiani Mizo tongin kumsang kha zare som ko palia tangin AOB kan nei tana kumzale som thumlai alo ni veta he kan tong mang hi Mizoram ami nuai som vel chau kan om Myanmar le Bangladesh a hian nuai som ni anom thling hialang sabram sang UK USA Australia le khomol pui sang cheng dar ten en chuan he kan tong mang hi nuai som thum lai kan ni hialang zirna in sanga Mizo tong zirna lo om chhodan an tar lang le zokila kumsang ka zakwa som ni pakwa Calcutta University in matric a Mizo tong lusai vernacular zir min phal sak kumsang ka zakwa som rup pakhat atangin Gauhati University Hnuaya College ate Mizo subject zir thei anitana
kum sang ka ko som ko pasari atangin North Eastern Hill University Nehu Mizoram campus nuaya aizola MA Mizo class nei tran ani a azil chuak ma saber ten sang kha ko som ko pakua MA Mizo an pasani Mizoram Board of School Education nuaya pengter te pakhat Mizo Language Committee anti hian Mizo trong chung sang chu aboi pui choma mapa Mizo trong zia dan buthum tumthum achwa to Mizo grammar bu chael all tak apua cha buk mu boka chu tiang ani chok mek lai chuan kum sang ni le som ni pani mars ti som khan Mizoram ro rel na sang ber chuan Mizo trong chung changa thu nei na to nei tu Mizo Language Development Board din na ni thu arel thutani he thu nei na sang board chairman Mr. Chuan July ni som pasari sang ni som ni pathuma khan na kazom ta a anhuwa superintendent le board secretary ten anon som vele a he board a hian committee te peng pathum din tura ruam man ani kum sang ni le som ni pathuma khan tum khat chau thut khom man ani a kum sang ni le som ni palia tang hi chuan thapui kan tha tho chho tak thei to ang khovel ram sang a cheng zo fa te hian ma ni Pianpui Ṭawng hi za pui loila man dik man uar le ti ma son zel itumang kalome pu ar la lian zuala hi Mizo Ṭawng chung changa thunei tu sang Mizo Language Development Board chairman ani a Mizo Ṭawng von nun le ti changtlun konga kan khai pa berte zinga mi ani kha zong kha kum sang ni le som ni pali Pianpui Ṭawng Ni a the Mizovin program kan ron ti chwa thei te chu ani a khovel mun sang zo fa te Pianpui Ṭawng Ni chibai kan buk non le chewa in zawa in mang chau le Mizo Ṭawng i war zelang wo